Kum 10 chuangin sawrkarna in performance ka en hian Pathian hming hi lam tawh suh u. Mnf kan ram tan tura ka tel ve ang ka ti. India sawrkar nena remna leh muanna an sign khan independent te chu an thleng tawh lo an bansan a. Inkah vangin engmah a awm lo. Kan rualin Manipur pawh state an ni tho an inkap lo. Arunachal pawh Meghalaya pawh an inkap em mi? Tripura pawh an inkap lo. A rual vekin North Eastern Area Reorganisation ah kan tel vek a, kan kah chhuah tih te chu atna par chhuang mai mai an kap ve hleinem. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, tun tumah chuan mnf ho in Independence an sual hlawhchham kum sawmrukna an lawm dawn tih thupui hmanga Pu Kennedy Zoramthara thuziak ngaihnawm tak leh bengvar thlak zet maia hi ngaihthlak hona kan nei ang a. A hmasain Pu Kennedy Zoramthara thuziak hi vawi tam ka lo chhiar ve ta a, hei tun hnaiah ka phone a chian loh thut thut avangin Amah nen pawh hian kan intawng hlei thei lo a, tin amah pawh hi eng emaw thilah buaina neuh neuh a nei a nih a rinawm a, a thu leh hla hmuh tur avangin a khawhar thlak hman hle a ni. Amaherawh chu hei tunah chuan a thu leh hla chhiar tur te kan nei leh thei ta a, a lawmawm ka tiin Pu Kennedy Zoramthara chungah thinlung takin lawmthu ka sawi hmasa duh a ni. Aw le, tunah i lo ngaithla ang. Mnf party chuan kum 1966-a Independence an puan kum sawmrukna an lawm dawn thu social media lamah kan lo hmu a. Chiang taka an hlawhchhamna Independence puan kum sawmrukna hi engvanga lawm tur nge an ni tih hi ngaihtuah chian poh leh amakin a nuihzat thlak a. An lakah hian zahna pawh hi a zak zawk hial ta ve ang. Mahatma Gandhi chuan kum 1947 khan British awpna ata India ram tan Independence a lo sual chhuak a. Hlawhtling takin India ram chuan Constitution hran neiin mahnia inrelbawl ram kan ni ta a. Tuma thuhnuaiah India hi a kun tawh lo. Mnf Independence sual ve erawh an hlawhchham chiang hle. Kum 1966 khan Independence an sual ve thawr mai a, mahse an hotupa Pu Laldenga chu London-ah a tlan chhe daih a nih kha. Independence an sual emaw an tih lai khan kum 1976-ah India sorkar nen inremna an ziak lailawk daih tawh a. Tichuan, July ni khat 1976 khan Mizoram is integral part of India, Mizoram hi India ram bung khat a ni tiin Indian sorkar nen press statement neiin an lo puang dum dum tawh. A hnu kum 1986 June ni 30 ah inremna Peace Accord an sign ta a, Mizoram state kan inchhunzawm ve ta a. Hetih lai hian thisen luang ve miah lo kan thenawmte pawhin state an lo nei sup sup bawk. Ropui lo tak a ni. Independence chu mumang ramah pawh an sual hlawhtling ta lo a ni. Independence an sual hlawhchham chian em em laiin an pu Laldenga te kha Mizo hnampa te an ti ve thawr ringawt a. India ram mipuiin Mahatma Gandhi hi hnampa, Father of the Nation, a kan pawm ang hian mnf hotupa Pu Laldenga hi Mizo mipuite hian Mizo hnampa kan pawm em? Social media-a Mizo thalaite comment tam tak atangin Independence sual hlawhchhamtu Pu Laldenga hi Mizo hnampa kan pawm vek lo niin a lang. Mnf ho Independence sual chanchin ziaktu sul hnu han keu ve thung ila. Hmanni lawka mnf sorkar vanglai tak khan Captain Lalthlana Sailo lehkhabu ziah a vangvat kai lai ni te tih khan thawm a lo nei hat mai a. Pu Zoramthanga flag var za rawt thu leh Captain Lalhleia'n kah a tum thu te kha a lar hle. Hemi hma lawk hian Pu Bualhranga chuan Khuarei sul hnu lehkhabu ah Mizoram buai lai leh mnf ram mut dan chanchin a lo ziak tawh bawk a. Captain Lalthlana Sailo leh Pu Bualhranga te thuziah hi anmahni thil tawn ngei ziak an ni a, a rintlak hle ang tih inzawh buai a ngaiawm lo ve. Hemi hnu lawk hian Tubo leh Chemte hmanga an thah tak mnf Vice President Lalnunmawia Dairy chu chhuah a ni bawk. Lalnunmawia Dairy chhiar hi chuan kum 20 chhung Mizo mipuiten ṭa leh hathialna kan tawh rambuai hun thim kha dawt hmanga bul ṭanna nia ngaitu an kat nuk phah ta a nih kha. Pu Laldenga khawsak phung kha. Hranghlui Pu Bualhranga thuziak, Khuarei sul hnu leh thuziak dangte han thlur bing hian Pu Laldenga'n mnf a din chhoh dan te leh Mizo Union hnuaia Khesira a ṭan laia sum chingpen awm vanga banna a theh luh thu te a lo sawi lang a. Pu Bualhranga thuziakah Pu Laldenga chungchang a ziahna hi lo thlur chhuak ila. Pu Chawlsap Rawnga khan Laldenga kha ban tir tum lovin a pawisa tih chingpen kha rul turin lo ti ta zawk ila, kan ram hi rambuaiah a lut kher awm lo mang e a ti leh hnuhnawh niin an sawi tih hi a ni. Heta tanga chiang tak chu Kheisiara a tan lai khan sum chingpen vangin Pu Laldenga khan banna a lo theh lut tih a lang a. Independence sual tum hrim hrim ai mahin Independence sual phenah Pu Chawlsap Rawnga te laka phuba lak duhna a lo inphum reng zawk ti ila kan sawi sual kher awm lo e. A thil tum ber pakhat leh chu Nationalist movement hmanga political party lian tak leh chak tak din kha ni zawkin a lang bawk. A thil tum ber pakhat leh chu Nationalist movement hmanga political party lian tak leh chak tak din kha a ni zawkin a lang bawk. Rev. Doctor Zairema hnenah enge a lo sawi? Pu Laldenga khan Independence hmuh kha a inbeisei ngam tak tak lo nia ngai pawh an kat nuk mai a. A chhan chu kum 1965 December-a Synod inkhawmpui neih laiin Rev. Doctor Zairema hnenah Independence se su sual chhuak lo mai la, dinhmun sang zawkah inhlang chho tur chuan Naga ho chet anga chet a tul dawn ta a. Naga zinga kohhran hotuten Peace Committee te an din a. Sorkar leh Naga hel ho inkara an palai ang hi neih kan duh a, ṭan i lo la thei angem tiin a naute pahnih tirin a lo biak lawk tir dim diam an tih thu te hi Hranghlui te sul hnu aṭangin a hmuh thei leh zel bawk. Pu Laldenga hian a duh aia thui a rin phak bak a nasa thlengin a kawl awk laklawh ni ber maiin a lang bawk. Buai hma lawka Mizo Union hruaitute nen an inbiak tum pawhin Pu Chawnchhunga ten an thil tum chu thul leh hram turin an ngen a. Pu Laldenga chuan kan thil tih tum hi hnuk kir leh ngawt mah ila kan naute ho kutah kan thi tho tho tawh ang tiin a chhang. He a thusawi hi ngun thluk taka ngaihtuah chuan a nunna chan dawn ai chuan Mizoram kha ram buai a nih kha a pawisa lo hle ti ila mi tam tak ngaihdan a ni ve thoin a rinawm. Kum 1976 daih tawhah Pu Laldenga a lo tlawm tawh em ni? Pu Lalkhama IAS retire, India sorkar leh mnf inremna Peace Accord sign tu lehkhabu ziah Mizoram thlirna ah chuan February ni 18 1976 khan India sorkar leh mnf hotuten inremna leilawk an lo neih daih tawh thu a lo tarlang leh bawk a. Mnf lam atangin Laldenga, Tlangchhuaka, Chawngzuala leh Biakchhunga ten hming ziakin India sorkar aiawhin SK Khurana, Home Secretary, SK Chhibar, Mizoram LG leh ML Kampani, Joint Secretary ten hming an ziah thu tarlan a ni. Indian sorkarin Pu Laldenga lakah phut an neih tlat avangin Pu Laldenga khan a hote zawng zawng leh ralthuamte surrender phawt a lo remtih tawh thu a tarlang bawk. Hemi hnuah hian Indian sorkar leh mnf te hian Delhi-ah Joint Press Statement chu July ni khat 1976 khan an nei a. Hei hi July ni khat 1976 thuthlung an tih kha a ni. He thuthlung para tua inziak hi han tarlang ila. Number 2. The mnf delegation acknowledged that Mizoram is integral part of India and conveyed to the Government of India that they resolve to accept a settlement of all problems in Mizoram within the framework of the Constitution of India. Kum 1976 daih tawh khan mnf hotu Pu Laldenga te hian Mizoram hi India ram bung khat, integral part of India, tiin an lo pawm thlap tawh a. India sorkar lakah hian an lo inhlan fel vek tawh tih hi a chiang hle. Extracted from Pu Lalnunmawia Pachuau articles. Awle, heti laiah hian kan sawi ve lawk duh chu kum 1971 July ni khatah khan mnf te chuan Mizoram chu India ram bung khat a ni tih an pawm a, an sign hnan bawk a. Chumi awmzia chu keini mnf te hian independence kan sual leh lo mai ang a. Kan ram Mizoram hi Independence kan sual hma a India ram a nih ang tho khan kan pawm leh si a ni tih kan sign hnan e an tihna tluk a ni e. Pu Laldenga hnena zawhna leh chhanna Mizo pa thenkhat te khan Pu Laldenga hnenah khan Independence sual hi thil na mai lo tak a ni a, sual chhuah thei tak tak a ni dawn em ni tih te khan zawhna an lo zawt a. Pu Laldenga chhan dan chu UNO ah ka sawi fel vek tawh a, kan beih ve leh a min tanpui turin resolution an pass fel tawh a, silai kan kah rik an nghak a ni. Zawhna dang leh chu chutiang resolution pawimawh copy chu hmuh kan duh a, hmuh tur a awm em? tia zawhna chu. Thuruk hi chu a hria an tlem poh leh a him a ni mai, tiin Pu Laldenga hian a chhang leh bawk. Source, Mister M Lalmanzuala's article tiin Pu Kennedy Zoramthara hian a source nen thlap thlap a rawn chhawp chhuak a ni. Source a lakna te hian dawt an sawi in ring em? Dawt an sawi hi kei chuan ka ring lo. IAS val te leh Advocate ten dawt an sawi hi kei chuan ka ring lo a ni. Chuvang chuan Pu Kennedy-a source lakna ho hi a rintlak hle a ni tih kha hre ta ila tha awm e. Hei bakah Hranghlui te tawngkam atanga kan hriat thin chu lo independence ta ila khawia chi nge kan lih ang tia zawhna te chu a bur ami tia a chhan thu an sawi te pawh kan lo hre ve tawh thin. Thlam ram atanga UNO biak te darkar 24 flag zar hman chuan UNO a inrawlh ang tih thu te kha a lar hle bawk. Pathian leh kan ram tan titu ten an Mizo pui Mizo Union 275 lai an that. Mizoram buai lai khan Mizo leh Mizo inthahna kha a hluar hle nia sawi a ni. Vai sipai ten kan nula te an pawng sual a, kan nu leh pa te in leh lo an hal a, khua an sawi khawm te kha chu sawi lo a lumah dah ila. Ram buai laia mnf hruaitu zinga mi tangkai tak pakhat Pu Vanlalngaia, LPS Special Report a a interview na video ah khan mnf khan Pathian leh kan ram tan ti chung khan mi dah that an hnial loh thu leh kan Mizo pui te ngei Mizo Union te kha 275 lai an tha tih kha a lo sawi bawk. He video hi a viral nasa hle a, mahse mnf lam sawifiahna hi hmuh tur erawh a la awm lo. He khaina mi ai hian ka thinlung zawng zawng a la em em te khawvel hriat a hnam a min puangtu hi ka ngaisang a, mahse remna leh muanna hnuaiah kum sawm chuangin sawrkarna in performance ka en hian Pathian hming hi lam tawh suh u, mnf kan ram tan tura ka tel ve ang ka ti. India sawrkar nena remna leh muanna an sign khan independent te chu an thlem tawh lo an bansan a, hei hian la chhawm tir te chhan pawh hi maw? Pathian leh kan ram tan te duh duh tih nan mahni hai hur nan a rem em lo. Pathian leh kan ram tan tia pawisak nei ruatu chunga dah tha tak te khat a ni. Mizo Union ringawt pawh chatih 70 pangan khat a ni. Captain Lalhleia'n Pu Zoramthanga thah a tum em ni? Captain Lalthlana Sailo lehkhabu ziah Vangvat kai lai ni te tih lehkhabu a a thil tawn chiang taka a ziah zinga beng verh zar tu chu Captain Lalhleia khan Pu Zorama pistol a kah a tum thu kha a ni. A thuziak lai hi lo tar chhuak ila. Pu Zoramthanga chuan flag var zar a rawn rawt leh ta a. Lalhleia lo ding chhuakin nangni chhungkua atanga flag var zar rawt ziah mai hi ka ngaihdan a ni lo. Ka pistol hian ka kap hlum law law mai teh ang che a ti a. Mahse kap lo turin ka khap a, a kap ta bik lo. Captain Lalthlana Sailo lehkhabu ziak atanga lang chiang ta em em chu Pu Zoramthanga leh a hote chhungkua khan flag var zar surrender kha an rawt fo tih a hriat hle. Hranghlui mirilte lehkhabu thuziak leh thusawi hrang hrang han chhiar a han ngaihthlak atang hian mnf hotu khan Independence kha thinlung takin an lo sual lo em ni tih hi zawhna lian tak a ni. Mizo thalai rual rammu hote khan Mizoram tan an nun an lo thap lai khan an hotute lam erawh an lo duap hle zawk niin a lang. Ani chutah chuan inkahna kha thleng ta lovin khatiang movement kha awm lo ta se, tun kan dinhmun anga hi chu an ni chho tho vang i ti nge khami ina rah chhuah kha a ni. Inkah vangin engmah awm lo. Kan rualin Manipur pawh state an ni tho an inkap lo. Arunachal pawh Meghalaya pawh an inkap em mi? Tripura pawh an inkap lo, a rual vekin North Eastern Area Reorganisation ah kan tel vek a, kan kah chhuah tih te chu atna par chhuang mai mai an kap ve hlein em min an. Sawi sawi tur zawh tur che hi la tam khawp mai ka. Mnf party hian Mizo nationalism hi kawrah an hmang a ti leh ta. I lo ngaithla leh teh ang. Mnf hian thangkhat lian lai chu ro an rel ve tawh a. Mahse, chawmhlawm ramah min hruai lut thei hram. Heti lai hian an party hruaitu leh an mi leh sa te erawh an inchhek arbawm hman hle thung. Mnf hian nationalism hi an sawi dur dur reng lai hian an sorkar hmasak kum sawm chhung khan contract 3% te, Falkawn Referral Hospital pam tul te, Tuirial Hydel Project pam tul te, OPD chhawng bo te leh a dangte mai bakah hmun hrang hranga an sul hnu te kha a pawr hle. Mizoram kha a sawpin an sawp a, a rawkin an rawk a, an chawm a, an haw bawk a. Famta Rev. Chuauthuama phei chuan. Thluaka sum lut a tih kha an ni lo hi chu tinzawn tur reng an awm lo. Mahse, cheng nuaih thum aia tlem lo indawng dawn. NLUP dawng tawh zawng zawng pawhin indawng nawn leh vek ang tiin mipui min tiam avangin kum 2018 election khan an tling leh mai bawk a. Kum sawm chhung an lo sawrkar laia an thil tihsualah te ngaihdam an dil hnuah an chinghne ko hamzia chu an bansan turah ngaiin kum 2018 khan Mizoram mipuite chuan thuneihna kan han pe leh a. Mahse, an upa hrete tih lo chu danglamna reng an lo nei lo. A hma aiin an zual kai daih zawk a lo ni a. Mnf ho hian politics hi ram siamna atan ni lovin sumdawnna leh eizawnna atan an hmang ti ila kan sawi sual kher lo ang. Aizawl traffic jam free, kawng chhawng, vai buhfai rin tawh loh, cable car, mau hmanga khawvel bar a khaih, mau vanga IAS hna bansan, Kum thum chhunga ei leh bara intodel leh a dangte erawh a hlawhtlinna hmel kan hmu hman ta lo. Aizawl traffic jam free aiah Kamrula te, Abu Mazumdara te ho free lutuk kan hmu zur zut a. Airport cube chim thawm te, Burma kuva smuggling bawn ra lutuk mit an siai khum dan te, Kamrula te hoin contract bill an draw ham ham laia hair care bill, electric bill, pension etc bat ṭun thawm te, nuai za zia bo leh Nabat case te kha kan hre chho ta zut zut zawk a nih kha. Amah Pu Laldenga ngeiin zan khat mit chin lo tawk ta ila, Rama hoa Mizoram in han enkawl tur hi chu in ngaihtuah awm awm mang e a lo tih ang ngeiin mahni lawkah mnf lalhrawt hun chhung rei lo te ah pawh khan kan ngaihtuah awm hman hle zawng a nih kha maw. Ramriah mnf an chiang lo. Kum 1986 June ni 30 a remna thuthlung ziah a nih khan ramri a pawm chu Notice Reorganisation 1971 kha a ni a. Memorandum of Settlement ah pawh a lang nghe nghe. Hemi hnu daih kum 2019 khan mnf Ministry Cabinet Meeting khan BFR Notification 1875 kha ramri atan kan pawm e an han ti hnuhnawh leh a. Independence sual inti te kha ramri chungchangah khan thumum nei lo ber an ni ta tlat mai a. An sorkar laia Assembly House-a Opposition mla pakhat zawhna an chhanna ah chuan ramri chinah boundary pillar phun tumna an nei lo a. BEFR Notification 1875 ramri mil turin Mizoram Official Map siam tha tumna an nei lo bawk. An pu ber Pu Zoramthanga lah khan ramri chinfel dan thuruk a hre khiau na chung khan an sorkar hun chhung zawng khan a chinfel dan thuruk hriat kha sawi chhuah kan hre hman ta lo a. Ramri buai pawh an chingfel ta chuang lo a, economic kawisa pir te, economic molecules te khan eng hmel nge an put tih te kan hre hman ta lo bawk. Ramri awlsam taka paltlang zung zung a nih lohna turin mau phun a rawt thu erawh kan hre hman hlauh. Martar chhungte leh mnf Ritani te an hlamchhiah. Ram leh hnam tan tiin Mizo thalai rual te khan ramdaiah riahrun an rem a, thalai tam tak thlan khur panin an martar a nih kha. Mnf hi kum 17 vel lai rorelna fawng chelhtu an ni. Hemi hun chhung hian ruhro phawrha martar te thlan an siamsak bak kha martar chhungte dinhmun an siamsak em tih hi mipui zawhna lian ber a ni thin. Mnf in martar chhungte an hlamchhiah thawm erawh a ri a ring viau. Hei mai a ni lo. Mnf Ritani te tan Maumuala inhmun lo ram an lo ruahman te chu kum 1986 atang khan chin fel ngaihna an hre lo a, an sorkar hun kum 20 dawn lai chhunga an tihfel sak miah lo kha thil mak tawp khawk a ni. Tunah sorkar thar kum hnih pawh la sorkar tling lo zpm Ministry zawkin Maumual rama mnf Ritani te hmun lo ram a tihfel sak ta daih a. Hei hi mnf party tan chuan thil zahthlak tawp khawk a ni. Zahna changte hi hre ve tak maw? Thisen seng leh hrehawm tam tak paltlanga kan sual chhuah a ni tih pawh sawi ila a mawi lo awm lo ve. Pesha Court mnf Trani Association Pamra chuan sawrkar hmasa te hnenah Kum 30 chuang vawi duai lo kan nawr tawh thin a, zalenna vanga kan chanpual fel thei si lo, insak theih bawk si lo, harsatna in a min tlak buak, hrehawm tak kan lo tawrh chhuahpui, natna khirhkhan tak takin phai kal te tul, chhungkua in enkawl a tul a, beisei taka kan thlir a fel theih lo vangin kan hralh. Then ta a ni tih kha Vainia lo kal khawm te hnenah hian chiangkuang takin kan hralh chhan te pawh kan sawi duh a ni. Mnf leh India sorkar inremna pawh kum 40 na kum hian a tling mai dawn a ni. Vawinia ngaihsak kan hlawh lo hle a ni tih kha a chiang hle in ka hria a. Sorkar hmasa te hnenah kan inhmun min chinfel sak tura nasa taka kan nawr, kan nghahhlelh leh kan beisei em em min tihhlawhtlin sak theih loh chu Zpm kalphung thar mipui sorkar chak tak mai hian kum hnih awr la kum hnih la tling lo hret an sorkar a, Mangmual ram kan inhmun min chinfel sak hi kan lawm hle a ni, kuti beng teh ang. Kan lawm tak zet a ni. Kum 40 chhung lai martar chhungte leh mnf Ritani te dinhmun chhe taka an vahvaih chhung khan thenkhat chuan unaute sum nuai zakaw chuang te an lo kawl sak vel mai mai a. In leh thlam ropui tak tak din ul ulin picnic spot nen nuam tin an tawl thung. Mnf hruaitute khawsazia dik tak han hmuh hi chuan Independence te kha an lo sual chhuak ang tih te kha hlauhawm tak a ni. Kan ropui lo nasa teh ang chu aw. Switzerland of the East-a min hruai thlen tumtute khan chak takin Burma of the West-ah min hnuk lut zawk ta si a. In leh lo ropui din ulh ulh thei politician hlawhtling pawh mnf ho hian an intodelh chho ta hle a nih tak hi. Aw le, khami chin zawng kha a ni a, a ngaihnawm piah lamah a bengvar thlak tak zet a ni. Ni e, a pawi vawng vawng hi a ni tawp mai. Hnukul ṭun chungin ka chhiar a, fiah lo lai pawh a awmin ka ring. Sawi leh chuan tur vak pawh ka hre chuang lo na a, a na ka ti vawng vawng a, thinlung hi a rum vawng vawng mai nih hi. Heti taka kan ram min suasam saktu, a suasamtute lahin ram dang nei bik chuang suh i. Heti tak maia kan biak Pathian kalsana Setana'n lalna leh thuneihna a chang ta lurh mai hi a va pawi tak em ti rawh u. Kohhranah ni se a huang tau em em mai bawk si a. Pathian thuhriltute rilru a na a, na tak takin a nau thin. Kha kha anmahni atanga chhuak a ni lo a, Pathian thua an awm avangin huaisen takin an au chhuak a ni zawk tih in hmu thiam ve hlawmin ka ring. Aw leh eng pawh ni se, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten comment section lamah in hmuh dan leh in ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin inkhawngaihna ka rawn ngen cheu a ni. Like, comment leh share te. Share lama thahnem min ngaihpui deuh deuh tur cheuhin ka ngen cheu a, tin min la subscribe lo te pawhin min lo subscribe zel tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.